Pasaltha Ngurliana bung 23 na ziaktu Mafaka Khiangte Chungtlang lam ral vengte pawn an lo hmuh hmaih bik tlat lo. Mukthanga pawn a lo hmuh hmaih lo nasa mai chu niin nui sak chung chuan in lam a pan zui ta nal nal a. A pa Upa Khailiana kiangah chuan an lo thleng ti sapin In chu a chhuahsan zui leh ta vat a, an ruahman lawk anga chet la nghal zung zungin an lal lam tang lo zawng tlangval te chuan chu zan zawlbuk kai thei lo lekin an pum a nat a ngai dawn a, chumi tur chuan ruahmanna siam zung zungin pasal tha rintlak leh innghahna tlak pahnih bak kawl tawh lo mah se chungtlang lalte pa fa chu an la hawi lianin Kel sih lam phei chu an lo huphurh lo nasa mai. Dungtlang pasal tha ten an fin tih reng an hre der si lo. Khatia Mukthanga te hlawh chhama an kir leh takah khan an chhe tin reng pawh an dawng nasa in dawi zep leh thian te pawh chhan ngam lo riak kah lo chhuah in indo a lo thlen pawh a pawnfen feng vek rawh u. A ngam fa in kan lo hmachhawn ang ti a, pasal tha Tummawia'n a tawngkhumna chu remchangah la in a tha lawm ti hmakin ral veng tur pawh hian an chhiar tel ta ngai lo. Valupa nena intiam rual sa an ni bawk a, Ngurliana te ai mahin zanlai ar khuan hun an nghakhlel mah zawk awm e. Zanlai ara khuan meuh chuan Zawlbuk riak tlangval te pawh tumah awm tawh lovin khawkulh lam chu an pan sung sung tawh a. Thawm nei map lova inzar pharh ve sang sangin an piah muala meipui chhep hluah a, thawmna tak chhuah leh hem hem tute rawn hnaih hun chu nghakin an meng tang hra hlawm tawh a. Mukthanga leh tlangval tam zawk te an hnung tawlh ruk zal zal lai chuan aw lian em em mai hi rawn chhuak luah luah in thisen thisen tiin a rawn au ta luah luah mai a. Chung tlangval rual te pawh infuih zui that that in thim tham hnuai awm an ni avangin a tam zawk an bibo tih hre lek lo chuan Pasaltha Tummawia leh Rangliana te chuan An naute chu fuih loh loin thawm rawn hnai zel lam hawi chuan an silai an chhuang thup tawh a. Mahse thawm chu a ngaiah a awm rei ta riau mai. An ring an fan an fan lai chuan an chung mual atang chuan fei leh thal fang a rawn sur ta tlat. Na tuar the thawm chuan zui nghal chuah chuahin lunglianpui meilum thawm chuan a rawn zui leh nghal. Hmeithai in tia dawn thaw khawma leh chhuma te lum thlak chuan buaina a siam tam teh e. Lunglum hlaua tlan chhe pawl nen an ni unau lah rap thlak khawpin an au luah luah mai bawk si. Chung lam hawia silai hmet puak ve nghal thuai thuai mah se phen tha tak neia tan hmun siam an ni bawk nen a lo changtu lam lah kulh phen ngam hek lo. An dinhmun a chhe zawk a ang ta tlat. Chungtlang lam ten an silai an hmeh pawh un un zawh chiah chuan na tuar ṭe thawm chhuak chuah chuahin khawm kunga chuan, Awi ka nu, ka ngum phutah tak min kap a ti kher chu. Tawn kunga hnuai lama ṭan hmun siam mek pawh a ti nui hawk mai. Ho thei ṭhin tih pah a kaisanga milin an bu dun ta nghat e. Tunah le tiin an silai an hmet puak ve ta. Silai dangin rawn zui nghalin fimkhur ru ti thawm leh na tuar ṭe thawm inpawlh nuk karah silai thawm a reh rual chiah chuan chung lam atang chuan an hmuh leh ban phak ang ang lunglian leh te deuh te chuan khawm kunga leh chhuma hona hnuaiah an rawn vawm leh ta chur chur mai a. Thihna em thlen lo mah se, buaina tham a tling tlat si. An tawlh lo thei ta si lo. Khaw sual leh khaw chapo, chung tlangval rual te chu khaw chhung lam pana tawlh turin an in au ta loh loh a. Tlangval 30 chuang ngawt kir thei lo an awm hman tlat. Mukthanga te ho pawh in hnih khat tlata in beng mukin an thian an zawlbuk kaipui ngei ten Ral an do laia tawmsen reng nih chu nuam an ti hauh lo. Chutih rualin an tihsual man leh an khawsak dan tenawm tak avanga thih tlaw ngawt lah ni thei hek lo le. An thian ni thin ten Lalmual lam pana an tlan sup sup lai chuan an thu ngawi thuap hlawm a. Ngurliana chuan loh theih lohna in min ur thlung ang a nih loh chuan min lo do let lo chu kut thlak loh ni se. Tin, in hal sak loh hram ni se tia rawtna a nei ang chuan khaw chhung an dai luh mek lai pawhin tuman in chu hal loin an kal pelh inah te chuan tawm an awm dawn tih hre pha vek mah se anmahni do zawnga chet la ta lo chu an kal pel hmiah hmiah a. Lalmual lan theih hma deuha insem darin an sai tan ta. Tumah in lan duh sim lo a, thawm chhuah hulh hulhin in lan tha duh si lo chuan an lal bang te chu an kap pawrh tem tuam tawh a. Silai fung 20 vel lai an kawl avang chuan an hual hneh viau reng a. Chung tlang ho in an kah let apiang lah chuan khawm kungah chuan a na lutuk min kap hlum leh tawh a lo ti lung lung zel bawk nen an nui leh hluah hluah thin a. Hetih chhung hian Kaisanga, Vungtawna, Tawnkunga leh Sangliana te erawh Lal in hnung lamah tlangval 20 vel nen ṭanhmun ṭha tawk tak an lo siam leh diam tawh thung a. Sai ngur a vaihlo fun hlep ang aw tia chhuma au lung lung chu Lalin atang pawn a hriat chian theih viau tawh. Sai ngura te pafa chu inmelh zak zak tawhin an hmelah chuan sawi chhuak kher lo pawn zam hmel a lang tan tlat. Khawnge upa Khailin kha tia upa pakhat a tawng chhuah mek lai chuan nasa zual zawka silai mu rawn sur lehin Haw haw thawm a rawn na zual ta tlat. Tumah chet lakna chi ni tawh hek lo le. Chungtlang khawruntute hian tinzawn pakhat chiah an nei tih a chiang tawhin khawvar an nghak tih a hriat theih tlat tawh. Pasaltha Zahlira leh Zikliana leh Laltinkuala erawh an zupui pai chu phawrhin an titi vel mai mai tawh a. Khawvar tur rawn intham hmel hmai a inhmuh chian theih tan ta. Tinkuala chu ding chhuakin, Khawi nge lal tenawm a famo sal chhawr chhawrtu chu keimah ngei hian a hnar kan hlehsak ange? Chet la dawn ang aw. Tumah khan nunna chan loh tur tia au that that pah chuan a silai chu lek chhuakin Lalmual lam hawi chuan a hmet puak zui thawr a. Silai dangin zui nghal zawt zawtin Chungtlang lam pawn an rawn sai let ve nghal dur dur a, chu nge chu a ni, pasal tha Zikliana leh Zahlira nghah chu. Silai ri a reh fel rual chiah chuan tunah bawh ang aw tih leh hmahruai chu rualin kah fuh mai harsa tur ang ber chuan an intlan thelh sung sung hlawm a. Chungtlang lam pawn silai sawh zawt zawtin an hmanhmawh luatah zen te chu an ti baw zawih zawih hlawm a. An silai muthun zo dak chhuak leh chiah chuan an silai an tin hman ta lo, pawmchilh an ni hman tlat. Tlangval rual chem sen nen an insu ṭek ta chhawk chhawk mai le. Khawma leh Chhuma pawh an hma zawn su kaw duak duakin Khawma chuan a nuam lutuk A nuam, hei raw. Hem dep dep mai ang aw tia aw chhuah loh loin ral nawk lo rei tawh pasal tha Zingliana pawh a talna phat phat teh e. Tlangval sawm vel lai chu lal inah tlan lut nghalin an lal leh upa te chu leikapui lamah chuan an tlanpui zui ta dawr dawr a. Lal fapa bang ber Ngurliana kah hliam tak erawh tlan ve thei ta lo chu A nu chuan a thutpui ta ngawt a. Lal in hnung lam atanga relh ruk an tumna kawng lam pana an tlan tan chauh tihah chuan Ngurliana te ngei mai chu an rawn ding chhuak ta phuk phuk mai le. Kaisanga leh Tawnkunga chu dawk chhuak nghal zawkin an chem vai chu a na hem hem te. Vungtawna leh Sangliana chuan rawn thlawp nghal zatin Tlangval dangte chet lak hman hmain chungtlang tlangvalte chu an thal zo der mai. Lalmual lam pawh an thuhnuai tawh tih hriat tak chuan a reh zui thap tawh a. Ngurliana mitmeng sen vam ham mai chu chungtlang Lalte pa fa tan chuan hmuhnawm a tling hauh lo ang le. Chu Lal fapa leh pasal tha ni bawk ngei chu ni. Rip chhunga an khung ngei leh thah tuma an um zui ngei kha. Ngurliana chuan muang changa pan hnai zelin, Saingur kan inhmu leh ta maw? Nangni ang rorelna hnuaia fam mai mai chi ka ni hleinem. Tunah chuan i thil tih pawizia i chiang tawh khawp ang. Hmangaih ten na an tuar lai hmuh hi a har sin. Nangni ang hi chu maw ngaihdam tlak in ni lo. Ngaihdam chu mi dil buai duh lo mai rawh. Ka farnu in a nung chung ngeiin rawn thlen rawh u a ti miau mai si a. I duh chuan ngaihdam i la dil zawk dawn nia tia tawng a thlah takah chuan Saingura hmela beiseina lo lang zut zut chu hmuhin a khi suk a. Ngur awia fate zia i la hre chiang lo hle mai maw? Khai le Lalmual lamah hmuhnawm an thlir chak tawh ang. Thlung rawh u ti thatin Lal leh upa te chu Kelsih val te chuan an thlung zui zung zung a. Tawn kunga insum nasa lutuk inpet ruh tang tang chu Ngurliana chuan nuih sukin Nghak hret rawh i kutah chuan a la awm mawlh ang tiin a farnuin tawn kunga a melh dan kha a hai hauh lo. Chutih rualin an karah thil tam tak awm tur chu a hmu thui lawkin a farnu pawh biak vat a ngai dawn tih thlengin a hmu lawk ruak a. Lalmuala an ting mit dial chung tlangval rual ten an lal leh upa te an rawn kaih chhuah mek laia Upa Khailiana kaih ve lova rawn hawi valh valh an hmuh meuh chuan Pasaltha Rangliana chu au chhuak thawt thawtin Phatsan tu tenawm ka that dawn che ti a, chil thi tla duah duah khawpa a an tak buan buanah chuan Saingura te pa fa leh upa dangte chuan phuar a ni ve lo tih an hmu ve chauh a. Lalpa chu thinrim luat avanga sai dar darin, Nang ka khawnbawl min ber hian maw hnung lam atanga mi lo bei? I eng pawi nge ka sawi? Ka lal thuthleng chu i lo it hle a ni maw? tiin Anchhia chu a lawh zui bawrh bawrh a. Upa Khailiana chuan zawi fiah fak a lo chhangin, Ka fanu thlavang ka hauh mai a ni. Mahni fate tihsual engah mah a ngai lo va, sal chhawr taka ngur bawngi i chhawr lai khan Khailiana hi ka na thin asin. Lalngur awia khan i fanu ni e. A pa i awm a, ka ngaihtuah lo tiin min thlah asin. Vawi tam thil tha ni lo tia ka ngenna che. Engah mah ngai lovin a rohlu chhawm ka duh vang mai mai alawm mi tih khum lai khan ka na daih tawh asin. Theih ni se ka fanu kha hman hmanah ka tlan bo tir tawh ang. Ram palai lenga tlu hlum tura ka phal lo avang chauh a chhuah tir lo ka nih kha. A dik ngur bawngi kha ka chhuah niin an unauin ka buh zebah ka thuk ru nih kha. Misual lama tana thih tlaw ngawt ai chuan thu dik avanga mual liam ka thlang. Tunah hi chuan Lalngur awia rorelna hmachhawn ka inpeih ta zak mai. Ka fanu thlavang ka hauh tlai luat avanga hremna tuar turin ka inpeih tawh e. Saingur, i hurh herh rah chhuah chu i hmu ta maw? Misualte avanga famkhawpui lawi duh lo zawng chu kan la him dam vek e. Lo chhuak ru le tiin a au zui loh loh a. Lal leh upa te mai ni lo. Tlangval an ṭing mit ten an zawlbuk kaipui ṭhin te him dam pial la an rawn lawr ṭuam ṭuam an hmuh meuh chuan an meng kawk kawk hlawm mai. Lal laka thang ṭhat lak tuma duhsak leh lansarh chak luat avanga an thil tih dik loh pawh hai der a, a lama an ṭan tlat rah chu an seng ta. Khai le, kha lal tenawm kha a nghawngah han hling teh u le tiin Kelsih Laltinkuala chu a rawn au ta leng leng e. Phur zeta khawm kunga pen chhuak Chhumliana na zui chu thlir thupin Chungtlang lal chu ama lalna vang khua ah ngei mai se chaiin an chaih ta. Lalnu tap rawih rawih leh Saingura kun lap a pa en ngam lo a khur ngawt ngawt chu Tawnkunga chuan kek dak awrin, En rawh, ka hmangaih i hliam tawh a. Hmangaih te hliam tuar hmel hi hmuh a har sin. Nang hi ka hlep ral vek dawn che ti zui hrawk hrawkin pasal tha thin dam dep. Tawnkung kha hmuh tur a awm rih tlat lo. Chungtlang Lalpa ber lah nunna nei tawh lo tih hriat taka la hnuk ri bawp bawpin nu nau leh hmeichhe tan phei chuan en ngam chi pawh a ni tawh lo. Pasal tha Thanghrima chuan misual an dam rei ngai lo, keini chu kan dam rei dawn a ti asin. A dik chiah a nih hi. Misual pa hnuk hi a fei lo em mai a. Ka la hnuh kham loh nen nen tia phun bul bul khawm kunga chu rang deuh a hawi chhuak thutin thil hriat chhuah ka nei. Lo kal rawh chhuma nichin khan mal leh mala inbeia min chotu an awm kha tia talh tum an dahna lam panin chhuma lah chuan I va hre chhuak tha ve tih leh zui nghal chu rualin Chungtlang pasal tha Tummawi leh Ranglina te an phuana lam chu pan hnaiin Naua an kut phuana hi han phelh sak teh. An huaisen em kha tiin an nui dun zui kur kur a. A hma zan lama aw lianpui kawltute kha an nih an chiang ta khawp mai. Tummawia leh Ranglina te pawh pasal tha ve tawk tak an ni bawk a. Million satliah hmaah kan zam ngai lo. Hnehna kan chang a nih chuan kan khua hi kan zalen ang, in ngam maw tiin an chem chu an hum nghet sauh sauh a. Ngurliana chuan, Teh reng e, in chak phawt chuan in zalen ang. Mahse, he lal fapa tel lo hian tin chak in beisei duh lem suh u tiin a nui hul hak a. In va ho tham ve tih thawm chhuak kar a, khawm kunga leh chhuma talh tum ri fur fur reh. An nui huau huau thawm chu a hre ngai lo tan chuan a rap awm lam mah mah a ni e. An thiam thil tin rengin Chungtlang pasal tha te chuan bei let eng ang mah se, an taksa len phu lova intha zo leh che rang. Khawm kunga te unau hmaah zawng chet an la hman ngang lo a ni e. Luruh keh vek khawpa an thal tak thlawrah chuan ui hmel deuha thlek vung vungin a nuam dawn chauh asin le tih pa inherin Chhuma chuan Chhuma chuan Chungtlang tlangval 20 vel inpe te chu melhin in vai khan kan phelh cheu anga Khawngaih takin min beih rawn teh u tiin a sawm tak te chuan a sawm ta pek a. A ni, an ni unau hian an la kham ngang lo. Mahse, ṭik ti ngam pawh an awm tawh eih lo. Hnuai lam melh sap sapin, Lal fapa khi pawt dar ang aw tia an han nuih leh tak vur vurah chuan an ti leh tak tak dawn tih hrechiangtute chuan an lo khap ta thuai a. Van nei hle mai. Kel sih thlen hma chu ka piai fo dawn tho tho che. Ka bawk tei zawk a ni lo a, i van neih phah ta ni kha tiin Chungtlang Lal fapa beng chu khawm kunga chuan ri tuarh khawpin a pawh sak hram pek a. Kel sih Lal Tinkuala chu rawn ding chhuakin, He khuaah hian zan khat kan riak ang. Chumi chhunga kan pawi khawih zawng emaw, min nek zawnga inkhawsak loh hram kan beisei. He kan thil tih chhan hi chu sawi nawn ngai lovin inchiang turah ka ngai. In khaw kal zel dan tur erawh hei in khawn bawl min a la dam a, in lalnu leh a fate an la dam bawk a, upa dangte nen. Tin, he thil avanga in lungawi ngang lova rawn er let leh in duh nih pawhin kan lawm khawp ang. In kal zel dan tur erawh kan chhuahsan hunah che u in la rel ve tlang ang chu. Khaile Lal fapa hur u chuaka chu a hurna zawng zawng hnuk chhuak vek ang aw. Vung tawn han kai rawh. He khuaah hian zan khat pawh ka riak leh peih nek lo e. Tia upa Khailiana chu melhin Min hrethiam la, vawk pakhat chu kan mamawh hmel. Tukṭhuan la bar lo kan ni si a tiin a nui zui ang suk suk a. Mukthanga chu rawn pen chhuakin Lalpa vawk pasut nghak nge mai chu Kaisanga silai chuan a kap thal zui tawp a. Vawk zawn chung leh Lal fapa Saingura phih phar lawp lawp chung chuan Chungtlang khua chu an chhuahsan zui ta nguah nguah a. Pasal tha te ralrel an zawm that em avanga nunna chan pawh awm lo leh hliam tuar ngaihtuah awm pawh awm map lova hnehna chang an ni bawk a, hlim leh pheikhai zang taka khua chu chhuahsan vawk vawkin. Ngurliana pawh a tum angin a awm ta bik lo. Beisei taka lo thlir reng tu Thanpui te run zawng a lawi rih lawk dawn lo a ang tlat. Muangchang lutuk lova kal zelin an vawk pum zawn erawh tlangval ten kalpui nal nalin khaw ramri luiah chuan chan darin an bawl zui nghal mawp mawp a. Milu pawh pakhat mah hawn loa kal an ni bawk a. Zanri ei hun dawn hnaihah khua pawh inpal thleng leh tawhin an lalpa ho chuan hnehna hla do nen kel sih chu an lawi ta mup mup mai le. Lam kal ten thu an thlen lawk tawh miau avangin Ngurbawngi pawh Laltuala chawi lung chungah lo thu vahin a pa in chhuahsan a, a dam chhung atana a pawm tura a thlan A pasal ni thin a tlan bohsan tak Saingura chu a lo nghak ta vang mai le. A hmel hmaiah chuan engmah chhiar tur awm lo mah se, a mitmeng vawt raiah chuan ngur awi a thlah tlawm ve mai mai ngai lo zia dik tak a lang chhuak tlat. Saingura an rawn phih phar lawp lawp chu chik zeta lo melh vang vangin a nui ta ver ver mai le. Rilru hahdam zawk leh thlamuang, ei tur tha dawng zawm ngar ngar ni bawk a, thlahtu hmeltha zia lo lang leh tawhin, a hmai tlang hriam hraih tawh te pawn ngai rawn awh chho leh mek tawhin, a sam dum tle siau nen, Lal fanu chhingtei puan thar biai nen, en mai chuan fanghmir pawh a tina duh dawn em ni tih tur khawp a ni leh tlat tawh. Saingura pawn Ngurbawngi hmuh meuh chuan a beiseina te rawn nung thar lehin ngaihdam dilin a ṭah khum zui ta hluam hluam a. A hmel en mai pawn a inchhir ve tak takin a lang a. Ngurbawngi chuan a hma ṭhingṭhi mek chu chiang taka melhin, Saingur, ngaihdam che chu i duh em? a ti ta khauh pek a. Beiseina sang zawk nen, Aw duh e. Bul tan thar leh ang. Engkimah khan ka thiam loh vek a ni ti hluam hluam chunga a hmel hlimna in a rawn luah leh mek lai chuan Ngurbawngi chuan, Aw le, a tha e, ka ngaidam ang che. Saingura pawh thaw huaiin khaw mipui pawh an lo ri huk hman tawh a. Mahse maw, Ka nau lu lak chem hian a ngaidam ve si lo che a, a buaithlak ta nih hi. Khawmkunga leh Chhuma chu Ngurbawngi chuan melhin an ni lah hrilh chawp an ngai lo. Rang zeta pen chhuakin Saingura chu an dawm zui chat a. Theih ni se ka ṭahna mittui te, ka tawrh rapthlak tak te kha i chungah hian leih buak vek ka duh. Vawi sawm thah theih che ka chak asin. Lalngur awia fate hi zuam mai mai chi leh bum kawi mai mai chi kan ni hleinem tih leh a hnunga a dah sa vek chem chu lek chhuakin i nun em zawng ka la lo ang. Mahse tia hmeichhe tia mawi lo anga khawsa zuiin Saingura beng tawn tawn pawh fan saka an hlep hmawk hmawk mai zawng. Rap luat avanga lo then sawk sawk an tam teh e. Lal fanu nun nem zaidam hmel chu bo vek tawhin Sailo Ngurpui ze luh lul dik tak a lang tlat. Ngurliana chuan hnaih vatin hmeichhe ti atan chuan a tawk e. Kaisang inchhung lamah pawm lut teh. Tawnkung i kutah ka dah e ti ram hmakin a u chem a laksak chu a vai phe zui zawk a. Saingura ban ding lam ban rek chinah chuan bung hmawkin ten hmel zeta melh chung chuan Tawnkunga chu melhin Lal inah chuan a luhsan zui ta hmak a. Tawnkunga hoa khaw hmawr lam pana an hnuh chhuah Saingura chu Lal Tinkuala chuan thlir zui vung vungin an sawi dik tak zet. Dungtlang thisen ngam khua tia phun supin Lal inchhung chu a dai lut zui ta nghal a. Kel sih khuaah ni hnih khat an han cham leh hnu chuan amah Ngurliana berin a zuam miau avang chuan an khaw lam pan tura inbuatsaihin Ngurbawngi zawn la ngai mah se an khaw lamin an chin an ngaichang reng dawn tih an chiang tlang bawk a. Hei pali lai kan nia lawm. Chhuma nen chauh pawh hian kan zawn thleng thei mai ang ti a ṭan an khawh tak tlatah chuan Kel sih lam ten thlah tum eng ang mah se an hnial fi thla thei hram a. Tukṭhuan ei khama kal an siam zui mek lai chuan Pasal tha Vungtawna leh. Sangliana leh midang paruk lai mai chuan rawn um phain, E khai, kha in ram chhuak dawn a ni maw? ti a Ngurliana biakna chu Vungtawna chuan, Ni e, hei, Dungtlang khawchin hian kan beng a fah hneh em mai a, kan tlawh ve reng reng dawn e kan tia, khaw neitute in lo ni bawk nen kan kal rual dial dial a niang chu tia nui sawnga a rawn chhan takah chuan Ngurliana chu nui hukin, Pasal tha Zahlira ruahmanna maw? A tha e tia nui hak hakin Ngurbawngi hlang chu an rawn dawm zui nghal chat chat hlawm bawk nen inpawh tlang tak chuan kal an siam ta thuai a. Putar habal seu so tawh kan zawn tum nen kha chuan a kar a hla hle mai maw? Na tuar zawn ngai ro ro ah pawh a aw sin zawn chu tha pek a nuam deuh mange tia Vungtawna kam thlah chu Sangliana chuan lo chhang vatin Niang chu Lam sial putar kan zawn tum kha chu e. A phun chiar si. Mawng sawh dawp a tlukpui ka chak zia kha ti a lo tui hnih ve in a nui zui kar kar a. Ngur bawng ila a lu lam dam tha miau hek. Nui her her chung a lo chhawn ve zel in ngawi reng a hlang vuan ngat ngat tu tawn kung erawh Ngurliana chuan melh leh zauh thin in a rilru a insual hle tih chhiar thiam in a nuih ru sak sak a. Ngur bawngi zawng hmeichhia tih takah rit vak hek lo le, an kal sawt viau mai a, na chhia a ni tawh lo bawk nen Ngurliana ber zawk chu an veng thawng ber zawk a, mahse pasal tha luhlul a hmel en aia ngawh ngawlh kha a ni miau mai a. Na nei hmel pu mawp lova hma hruai par parin tawn kunga kawng hriat an kal lam pawha an zawh kawng chu zawh leh zar zarin nitla van vuai a an inpalh hnu chuan riah hmun sualin ngur bawngi mut chawlhna tur te buk sain zan khat mai mai tiin an nawr liam mai zel a, nili tha ngawt an kal takah chuan dungtlang pawh chawhma kal chauh awm vel a ni ta. Riah buk sualin Zalinga chuan, Vungtawn, kan khawram hi a la tha riau asin. Sangliana nen khan sather hlo te pawh va beisei chhin teh u. Hei, kan sarep pai a thawl ta riau mai ti a a sawi hmawr hmuh takah chuan an ni thian dun hmelah chuan phurna rawn lang nghalin Tawnkunga chuan, Khawi nge ka lo zui ve ang che u? Lal fanu tan hian va hrit emaw, va rung emaw a tha dawn riau in ka hria. Kan tawn fuh tak loh leh tumbu kan kap thal zuar dawn nia. Tumbu hian thisen a siam riau an ti sin, u khawm kung tia awmze nei zeta a melh kal rulh takah chuan a ni maw a va tha dawn ve. Ka thai lawm zawng tak a nih dawn chu. Khawi nge kan khawrh tak tak teh ang tia a thut hmun an thawhsan mai zawng. Kelsih valrual chet lak Kelsih valrual chet la lak loh te chu che nghal suau in keiman kan zawng ange an ti nghal sap sap reng a. Pasal tha Zahlira ke bula sei lian zia maw? Hmuh in va nuam em? Nupui han neih tawh hi chuan nu lawmna hi siam ve fo a ngai a nia. Chhuma i hria maw? tiin Khawmkunga chu a nui zui sun sun a. Tawnkunga te pathum pawh inzui chhuak nghal ṭham ṭhamin Sangliana a fei nena phek chhuak ve chu Ngurliana chuan a silai chungtlang lal in aṭanga a lak let leh chu lek chhuakin Sanglian kha ka silai hi hawlh chhuak tawh an lo khawih danglam lo turah ka ngai tiin a fungki nen lam chuan a hlan zui thlap a. Sangliana chu nui sakin, Ka lawm e. A neitupa tluk pha kher mah suh ila, pasal tha silai zawng ka hawl chhuak chak zek reng ang chu tiin phur tak chuan a pen nghal thauh thauh a. An buk sualna atanga mual vei lama pakai zui sap sapin, In then darh ang aw, tiin an kal darh ta thuai a. Hlawhchham tum lo tlang zeta pen chhuak an ni bawk a. Sahnu an bih ngun tlang tak zet. Sangliana pawh Ngurliana silai zu lek that thatin chuan hnuai lam zawh chuan a put thla ta zung zung a. Fing hnih vel zet a kal hman tihah chuan sanghal innawr ngek that that thawm chu hriain fimkhur taka veh hnai nghal thuaiin. Nghalbual a awm ngei e ti a hnaih zual leh sauhin thli beng dan te chu an chhut vang vang a. Thli beng lo lam nia a hriat atanga kual leh te tein eng dang mah ngaihtuah lova sanghal inbual innawr ngek leh phu sup sup mai chu hnaih zelin a kam deuh lama ding a ngho pawh kut phah chen vel tur awm chu tin vang vangin a silai a hmet per hman tep tihah chuan a laihawl atang chuan a tum ber aia chal zawk daih tur hi a rawn ding pawt a hrut mai le. Hmuhnawm ti taka thlir veng vengna hun awm hek lo. Kah sual a thiang lo tih hria a veh hnai zual leh sauhin ngal rual zinga tel a mawi tawh lo. A chal tawh em avanga hawi deuh lurh lurh tawh ngei mai chu a duh tawka a hnaih hnu chuan a tin zui ta vang vang a. Sahu sual bo tur tawka lo kap ve zauh zauh tawh nihna lo langin a lung pawh hak tur ngei a kah tum chuan a kut zungchal chu a tikawm ta zauh a. Nghalrual hlim taka inbual te chu darh nghal hukin awmze nei map lo chuan an tlan darh ta tlat. Sangliana pawh a duh aiin a lo hnaih deuh nge? A ṭan hmun khawhna lamah chuan pathum ngawt an rawn phit phei ta tlat. Phen tur mumal a lo insiam tawh si lo nen, amah rawn hnawl leng lawk thei khawp a, nghalpui rawn dawk phei chu melh zawkin a theih tawp pasang chuan a zuang zui vak a. A hnuaia nghalpui dawk tlang zawk thawm chu a chiang ngang mai. Leia tum thla leh vatin a silai chu a sawh zui nghal zawt zawt a, a kah tak nghal chang lam chu hawiin fimkhur tak chuan a pan hnai zui ta thuai a. A hma a phu sup sup nghal rual chu hmuh tur reng an lo awm tawh lo. A sanghal kah pawh nawn ngai miah lo hian nghal bual lai takah chuan a lo tlu paw hrut mai chu niin ngaih tih that nan a kaih zatha chu chhatin a kap bawr chu a hlep zui hmak a, han hnuh chhuah deuh tuma ṭan laiin an phih vak mai a, mahse a tawlh ṭha duh tlat lo. Chhawl chhin te tein an buk sualna lam hawi chuan a kir zui ta vang vang a. Sangliana lo kir leh berh deuh luai chu Kaisanga chuan lo be vatin, A lian deuh a ni maw? tiin a lo nuih sang a. Lian lutuk hran lem lo e. Han put nghal mai ka tum deuh a, ka kalpui zo meuh lo a ni e, tiin a nui ta var var a. Tum burawh mual mual chunga hawi chhuakin Khawma chuan, Chhuma, i nau a sa chu zuk chian teh u. Sa thar lam ei a chak awm alawm le. Lal fapa silai hi hlawhchhampui a har asin. Khuanu malsawm silai a nia tia chhunzawmin tumbu bawk chu a buaipui leh mual mual a. Chhuma ho a thawk chhuak ten Sanglina sanghal kah an rawn awi thleng zet chu Ngurbawngi chuan hmuhnawm a tiin a thlek vak vak hi a ni hrim a. A va han lian em em. A ngho te lah chu a sei tha si tiin a lian a tih thu chu a lo sawi ve nasa mai a. Ralah vawi hnih ngawt silai a rawn puak leh ta. Kan hniang hnar dawn i ti a, Zalinga phun sup chu Ngurliana chuan nuih var varin kar loah an buk lam pan chuan thawm rawn awm nghalin Vungtawna chuan sakhi tuai hi a rawn paw bahlat vawk vawk a, a hnung maiah chuan Tawnkunga pawh rawn langin a sahmim puar danah chuan a hlawhchham tawl bik lo tih a chiang viau e. Aw, saw saw, a kaw chhung a tui ang ti a, khawm kunga tho thurh chu nuihpui hakin tlangval thenkhat chuan an va chhawk ta thuai a. Sakhi an han keuh dat chu Ngurbawngi chuan Ui, ka ui e kei chu a lo ti hliai pek a, an nui hak mai. Puah rang ang aw, nghalh chang kha chu zanri ei kham lama chanah kan dah dawn nia ti a, Zik Lianan kam a neih takah chuan chet la nghal sang sangin tawn kuanga thut hmun rem chu Ngurliana chuan a sahmim keu sak dak dakin ram ar pachal zet leh Rungmal a lo ak ran mai chu niin silai ria hriat nen a inmil hauh lo. La chhuakin a let kual zui that that a, ram ar chu a vawmin a vawm thlu tih a hrethiam nghal mai a. Kha, i pual tur a nih hmel ti a, Ngurbawngi hmuh a an lek chhuak chu Nguri chuan lo ban vatin, Hei chu puah ka phal lo tiin. Ram arpa siak kawm van tawh chu a pawm ta daih mai a. Nui huk huk chunga khawm kung a rawn ding chhuak chuan a kap tu avang te hi a ni mai lo maw tia a rawn fiam tak zukah chuan Ngurbawngi chu zak leh deuh siin a ni bawk lo i hur an ti ngawt a. Mipa te chu kan eng lo tlangpui alawm tia chhanna dawn leh takah chuan Ngurbawngi zak tih ngaihna hre si lo chuan U Ziklian, khawm kunga hi tiin a sen zui tan tan a. Kelsih ho pawn Dungtlang ho inpawh zia chu man belh Kelsih ho pawn Dungtlang ho inpawh zia chu man belh zelin an nui ham ham reng mai. Thum zawi thawp sata Kaisanga zahmawh sawi leh zauh thin te chu nuihpui leh hak thinin An sakhi sa chan zet zawng an ha hmai a lang thaw reng mai. Rungmalh zawk erawh Tawnkunga chuan puah nghal mawlh mawlhin Ngurliana ber chuan chuhpui chi miah loh ti zauhin Tawnkunga pawh za lo zet hian a nui tawi tuk tuk a. Uluk taka rawhin mau thei hran chuan buh tlem nen a chhum zui ta barh barh a, an chi tlangpai chu tlem met thlain an tel a. A siamtuin heti e ma uluk mai hian chhan a nei tha ang ti a, fiam deuh sek tu Ngurliana chu Ngurbawngi zawk chuan a melh rum nasa thei te. Chhuma chuan hetah hian lo thu teh, ti a. Ngurliana chu chawi sawn lawpin, I ka a dam hle ringawt mai an ti zui kher chu an lawm tlangin, Ka dam a, ka dam a tiin an nuih zui ham ham a. Sakhi chek nen a sa thar lam tawk tak nen an han chhung khu vut vut mai zawng. Ka ṭam lo e ti a, tlawmngaihna chi a ni mawlh lo. Chhuma chuan, U khawm, tumbu kha ti leh zuk ṭhinin, Ngurbawngi pawn rungmal sa nge mai chu chang chaihin a hang ṭha dap dap bawk a. Chawisawn tawh ru a in ei puak ang ti a, Ngurliana fiamthu chu an hlimpui viau zel e. Zanriah duh tawkah an han bar zet zawng. An eina te chu thlek ngawih ngawih hlawmin ti felfai peih pawh an awm lawk lo hial a. Dam man a awm mang e ti a, Zikliana berin bul a rawn tan takah chuan tho zui sang sangin a kum lama nau deuh te chu an che zui ta sang sang a. Tawnkunga pawh tho thatin min fiam kual nasat luatah kan phawrh lo Min fiam kual nasat luatah kan phawrh ngam lo mai dawn alawm le tiin a tha suih lak hnah leh thing zung pakhat chu lungkhuar deuh laia den pawlhin Ngurbawngi ke chu a thut chilh zui ta thuai a. Sanghal pum khat mai mai zawng an chan awlsam kher e. Chan pah chuan Zalinga leh Kaisanga chuan chan dan awlsam zawk te hrilh pah zelin sahnu chhui dan te Sakah dawna chet lak dan tur te hrilh mawlh mawlhin Kaisanga chuan, Hei, pasal tha nun intem chho mek dawn a, mal leh mala innuaini te in la thleng ang tia bul an tan mai zawng an ngaithla uluk tlangin a tawp khar nan Sanglian nang pawh Hmannia chungtlang pasal tha nena in inhmachhawn tum khan i chet ranna i chhuang mah mah tep a nia. Kan theihna kawlh hi hriat tur a nih laiin min inthlah dah tir theitu a nih hriat tur. Ka mihring hmuh tawhah chuan Ngurliana melh chungin a ni tluka inmal beih thiam leh che rang leh tha hrui ngah ka la hmu ngai lo. Khawm kunga te kha chak in lo ti viau ange. Ngurliana'n a la khum zak a nia ti a an kam keu mai zawng. A uang amaw an ti hman hial la. Mahse, Kaisanga chu a lo nui hauh si lo. Chutiang khawpa mi cherang leh mi chungnung nia ka ngaih pawn silai mu dawngin a nun a chan thelh kha a ni a. Nangni awm lo la chu ka tap kauh kauh ang chu. Chuvang chuan kan theihna ber hi chet min tikhamtu a ni thei tih hriat a, fimkhurna hi englai pawha thlah hauh loh tur tia an fuih zui leh dap dap mai zawng. An ngaithla tuiin duhsak taka fuihna a nih an chiang bawk nen an bu nghat nghat hlawm a. A tuk khu a lo var a, tuk thuan te ei leh te tein Tawnkunga chu a che chhuak zui ta nalh a. Khawm kunga chuan, A eng chu hria ni maw? Teh vut chuan ti a a thlek vung vung lai chuan Ngurliana chuan khaw lam a lo han thawt dawn a nih ka ring ti a lo chhan pah chuan I chhut pha ve lo a ti leh kher pek a. Nang te hi i zinna lamah i hrawk hrui an lo thlun bel a mawni le? I kam a kal riau mai tih hluk pah chuan sarep chu bawmrang lian zet chuan a phur nghal uaih mai a. Ngur bawngi zawn ai chuan ei theih phurh hi ka thlang e tiin a kal nghal nul nul a. Hei ha dap dap chunga hma lam pan zelin khua pawh an hlat lutuk tawh lo ang tih tur awmah chuan anmahni tawk zawnga thawm rawn ri nak nak chu hriain an thaw deuh huai hlawm a. Kar loah dungtlang val rual te pawh rawn lawr nghal ṭiam ṭiamin, Aw, a la rawn tel ta hram tiin Kaisanga chu an phun hluk a, a ni reng lah taka in lama lo chawl mai mai tura an ngaih tawh laiin Tawnkunga ber chuan hma a la rawn hruai ta fo tlat alawm. Valupa chuan, E khai, in va zahawm ngai ve, Kelsih Valrual te chu. Khawi nge kan lo chhawk ve tawh ang cheu tiin hlang an rawn dawm ta sap sap a. Kelsih lam pawn dawm lui bik lovin kan la hah lo e ti sap sap chung chuan an hlang vawn chu an thlah ta thuai a. Ri vut vut lem si lo a hma lam pan zui zelin khaw kawt chhuah an inchhir thlen meuh chuan Lalnu ho chuan Bawktei leh Ziktei nen Ngurbawngi chu lo kuah thlawpin an tap zui rawih rawih a. A khaih a insum rih teh u. Khaw mipui in ti hawi hai dawn e ti a Upa Kailutan chet a rawn lak takah chuan Lalmual lam an pan ta mup mup a. Bawk tein ngaihtuah hmel em em a rawn pan takah chuan Ngurliana pawh han pai lui deuh khat khatin, Awi, ka duh thei lo ka pa, Ngurliana hi tia Bawktei hlauthawng taka a ṭe hlut takah chuan Ngurawia chuan, Taia khatin i u ti mang ang ziah ṭhin suh a rawn ti ta daih a. Bawktei lah chuan Ngurliana thlavang a lo hauh leh tawh. Hliampui tur a nih hi tih derna chi pawh a ni lo. I ngaihsak pawh a ngai lo. Taite lo kal teh tiin a zakah chuan a dawm nghal chat a. Kaisanga chuan a kianga ding reng Tawnkunga kiangah chuan A u hi chu a chhaih buai hneh a nia. Tisawn Bawktei sawn a na chhe viau a a ngai ang a, a ṭan leh tuk mai ang tiin a nui zui hak hak a. Ngurliana hliam hi a na lo a ni hauh lo. Pa tam tak ni se an la mutpui bam tur a ni na meuh mai. Mahse Ngurliana a ni miau mai a, bawksawppui a tum lo mai ni lovin paldam a tum khawp mai. Lalmual chuang kaiin khaw mipuite pawn Lalmual an mawi ta hmuk mai le. Lalngur awi chu rawn ding chhuakin Kelsih Valrualte hnenah lawmthu sawi te tein a lawm nan mipuite chuan kut an lo beng dur dur bawk a. Hei, ka fanu hlim leh thlamuang taka leng tura ka thlah ngei chuan ama in a rawn deng leh ta tlat mai a. Khuanu remruat liau liauin ka fapa hian a farnu te tlawh a duh tlat pek a. Ngurbawngi hian harsatna lian tak a lo tawh vang a nih ngei dawn hi. An kal lam erawh sawi tur ka nei ve lo. Ka kal ve miau si lo an ti tel hram pek a. Ka u khan sawi zawk teh se. Kei zawng ka nuam lo e mai tia an then vel chuan Bawktei chu a ti mang ang leh tawh. Ngurbawngi chu thut san tirin a chunga Saingura te pafa khawsak dan tenawm tak mai chu a bul atanga zawi dam dapa an sawi fak fak mai zawng. Thinrim hachang thial thawm leh Ngurbawngi khawngaih luat avanga mittui lo tla nguah nguah an bula miten an lo hrukpui nawk nawk tawk lah bo lo. Ngurliana nena chungtlang lam ten an um lai vel an sawi phei chu a sawi thiam zek mai si nen ngaihnawm an ti tlangin thawm reng hi a awm lo ti ila tlem te chu a awm ve tho mai. Lalngur awi chu rawn ding chhuakin engpawh ni se nak ti pah hian ka fate thla hual nan Khawtlang huapin ruai kan kil ang. Tumah zin chhuak leh ram lama kal a thiang lo ang. Ka sechal ki kheh tawh ngei hi kan keuh ang. A tih mek lai chuan upa Kailuta chu rawn ding ve phatin, Kan Lalpa aia sechal zawk nei hi eng aiah nge ka awl ang ni? Ka vawk pasut nghakin aw an ti daih pek a, nui thawm a ring teh e. Khawm kunga khawtlang ruai a siam apiang a inrawlh ve ziah lam an hawi tak thupah chuan nui sun sun chunga a ban han phar hluaiin ka vawk chumin ka do e an ti nui sung mai zawng. Haw haw thawm a na leh rem rem teh e. Mipui lam pawh ṭin sung sungin an khual ṭha kel sih lam te erawh thlen in te siam sak zung zungin ruaipui kil loa an kir leh rem ti hek lo. Vungtawna chuan niang hmiang U Chhuma lawmnu pawh hmuh chak awm alawm le tia chhanna a pek takah chuan Chhumliana chu khi suk sukin sawi ring suh hei Tawn kunga farnu hi a nia ti deuh su su chunga a nuih pawt pawt lai chuan Tawn kunga pawh a bengngawng nuih tawi tut tut a. Khawm kunga in a lut khawm an ni bawk a, a tuitling han tem hlek hlekin an darh zui ta sang sang a. An sarep erawh mahni thlen inah theuh an ak haw ta sap sap a, a lu erawh Lalbang lai mawi turin an kalhsan ta thung a. Khati zawng kha Ngurliana bung 23 na chu ni e.